Hello, good morning, dear class 5 student. Today let's have a look on English subject again. So you will take out your English textbook and you will turn the page where wonderful ways is written. So if you look at your textbook, you will find by yourself. I'm not going to say the page number, you will find it by yourself. Wonderful ways. So in this chapter we are going to learn how to use the ways in a wonderful way. In a wonderful way, how to use a wasteful thing in a wonderful and important ways. So for your understanding, in this chapter I'm going to say and explain it in Mizo, so you will listen carefully to understand the story. In a wonderful ways in English subject, English textbook a hain lo en nga page number kan soi don lova lo ke nga wonderful ways ti hain lo zong nga lo ke nga chuanin mizo tongin kan ron ti don ani kan ron explain nga kan ron silfia don ani wonderful ways. Travancore khua lal pakhathian ni khatchu lal ina chuan ruai abot saya chon hulama achiar lo ten eirong an bol lai chuan avaluta an chome siam tur velte en tur ani berang chu ti chuan kitchen avalu chuan thlai kuang vel le thlai siam tlak lawan ngai an lo pai tura an lo da chu an ena ti hian a zota a heng thlai kuang vel hi inda hi engatan nge inti enga ngei man don an ti a ti chuan chirlo rongbol tu ni bok chuan lalpa thlai chiate an ni a pai kan lo tum an ti chuan lalpa chuan pai lowang enga emosiam ro u tivin deuh pa chuan an chu santa a rongbol tu pa chu arilru a hata em maya engtin nge kan ti ta kang ti ta vong maya chutia ngai tu lai tak chuan idea ngai tu na thar thateu mai aril ruwa lo lu ta thut maya heng chom he man tlak lova kan ngai te hi fai takin ka silanga ka chananga chom he tui takasiam kan tumte ang atita a asoi ang chuan silfaya achanta veka ti chuan bela chuan chungin tuinen meya chuan an chuang ta a chu athil chuan chuan coconut shriek te marcha te purun var te le chi ten thlaka ti chuan a chuang to chara naki na chuan chu thil siam chu alo min ta a an hnim chuan a rim chu tui ta hle maya chome thar chu a pei anita chu a chome siam thara chu an mi khual tlai chalo eitur an ti ten hena chuan an chopa an mi khual chu eitur local te chuan tui an ti em maya a hming chu hriat an chak ta tlat maya ti chuan ei siam tu chuan an ngai tu ta wanga evial ti in chu chome a siam thar chu a hming a phuata ani evial hi tunlai thlenga chome lar ani a Mizoram chuan kan hrelo mai theia amaro chu Kerala lama chuan keinin alu potato kan ti kan ngai sana kan du ang hian an state chuan an ngai na em ani kan ti zong kha he thontu he story na min zirtir ani a le hemi thontu atanga enge zirtu kan nei ti kha han ngai tu avele don tai la hemi thontu na min zirtir antum chu thil man tlak lo hei mizo te chu thil kan han siama eile in te poniang tin man ruwa tu te po kan han siama kan siam na nu ma state dang te chuan in man tlak an lo ngai midang te chuan man tlak an lo ngai ama chu ke ni chuan kan pai tak mai thil hi tam ta em mai ni chuan he thon thu atang hianin kan thil man nu kan man le kan recycle thiam apoi mo sia zir chuak taila
tir nan mi theng khat te chuanin hei ke ni chuanin chang el kan ti te man tlak lawa kan ngaia vok chaw atan lo chuan tlak lawa te kan ngaia ma chu theng khat chuanin lekha bu siam nan te lo mang dai maya tin kuwa na kuwa kung ro tla atang te plate te lo siam chok dai mai ni khatiang khanin he thon tuina min zirtir tum chu ril ru thar thil thar ngai tu chua theina tur tan thil thar kan ngai tu chua theina tur tana kan ril ru sen apoi mo zia tepo anianga new invention te kan nei anga ya ke mania kan new invention te kan nei theina tur chuanin ril ru white taka kan sen ve te po ril ru zau taka kan sen ve te po angai ni ti kha hezir laina min zir chua tir atum ani ome